Tuna hian BCM Bawngkawn Aizawl biakina kanom meka helai hmuna hian MTKP Bawngkawn Pastor Bial ten kan hmaloka MTKP Inkhawmpui voisamni pariat na atan INBUATSAIHNA anlo nei meka kabulading hi pukele shwai tlawh tuna MTKP Bawngkawn Pastor Bial an president nilai mek ani hi Bawngkawn unit ami ani hi zona tlemte kan hanzo tanga amasa in Zaipawl hey zan ina MTKP Bawngkawn Pastor Bial te Inkhawmpui na atana INBUATSAIHNA kan ron sim theya kan lawm khop meya Inkhawmpui na atana INBUATSAIHNA chhodan te ko ngai nin shil theyem ole nia Bawngkawn Pastor Bial hianin nikum masa rorel atang to khan MTKP Inkhawmpui hianin Zaipawl nei lati khan kan lo rel towa tarang chon sum le pai te po kan lo da in MTKP na in report the ti vela kan in report nga la chu teng chon ni kuma khanin voin ni la kan zirna kumin hi kan voi ni na ni aten atum li kan zirna ni chu voi khadang hi ro man na kan siam le a i ni som pakhal jan he final rehearsal ni turin kan mi ni ani ko ma chang dei to in MTKP Inkhawmpui no urlok to ani a kaldan tu te wa man na in nei to em abia langin nge in kaldona unit angjongin kaldan tu tak chu mani unit rem chan danang hian kan kal mei dona i indin ni zana hian Zaipawl hian la kan nei dona chumi nang man to chonin kan man danang khan kan kal dona unit then khatte ro hi chu kan kalna kan ngai to sak dona kan bial hi kan soi zau dewanga i kan zau khop maya scholarship district hi pathum unit thum kan huam tela unit te tak tak ten ne ya chu ho te po chu kalna kan ngai to sak dona bial hianin tiang chuan ni hi chu nilai thoton an kal dona ni po hi motor kan ngai to sak don ni ani chuanin Inkhawmpui tan hianin entika nge unit te chwa in tum deu ai nang lo nu ala chal tlang ho hi nilai thoton ni an kal dona chan chu zir top ni khan program an nei a in Bawngkawn le briquette thi zir top zing an kal dona lili veng te ho hi injin ni zing an kal don boka chu tiang chuan an ni a chan chu min hoi na thok ta kan ni deuh nual hlom awang hian chol hla theilo kan oma tiang chuan in kan kal dan tur hi ai ni rual lo deuh nuai he Aizawl area mun shang shanga MTKP te INBUATSAIHNA kan han chim kuala an purtlang le meya chu tiang bok chuanin Bawngkawn Pastor Bial te poi in phur le mei ti kan ron hmu a president ho hian in bial hi in ron thok chak nge don MT kan van she chak em nia tam theyang be ron kal kan tuma i mi za sawnga bor ve chu hla rem the kan in ding ole lunglo na kan in hu don ne ole zanina hian MTKP kan executive committee member le Aizawl area MTKP coordination kan chairman nilai mek pulan hun sama paltu in mino choi om theya achunga kan lom ma masa in thendu takin lom thoka han sei du boka ani hi komme hun tlem te kan neyanga amasa in kuma ma chibaile hey kan maloka MTKP Inkhawmpui kan nei don ani kan INBUATSAIHNA te akal chawmup to MTKP YouTube channel ate po en thein kan da chwa ka idaw en ve ngei pon kan ringa kan INBUATSAIHNA te i hmu dan te khoi ni shil theyem zena po hei kan muatin ya YouTube lama tu kan lo thira rinain media crew te abigin kan soi sanga che thavel ga sia ni boi takara kan kalkola in karinain Aizawl chunga Pastor Bial sang te i MTKP Inkhawmpui tu hen kan INBUATSAIHNA tha ka tia apur po kan purtan ka sia Aizawl area soi tu kan ni nang point lot tu kan soi ter halani ale along ome chuan hei kum nga hnuwa MTKP Inkhawmpui kan han nei le don ani nangma entinge athodan i phur to bokem ka phur to khop mai Friday akal tum te po kha anumin ka sia ke chu Wednesday hian kal hi kan tum hiala Thursday kal kha chu ahun kha rei don lo kan ti deu ani chu tiang chuan ke ma mil mal lama chung kan INBUATSAIHNA ni lai ni lama kan pheyang chu kan phur to ani chanvo te inei don ti kan lo sia i chanvo nei tu te min shil theyam chang deu zokin soi tu te du sakna kan changa Friday zan khom ban fellowship kan puram mona nen fellowship kan kai soi dona tin manilo kan MTKP committee meeting kan neya da chon program coordinator tur kha kan in ruata i soi tu ten program coordinator zinga khan min tel rea buai pola chung kan chang don ani no ti chuanin hei MTKP executive committee member le Aizawl area MTKP coordination chairman inina angin MTKP Inkhawmpui voisamni li pariatna kan nei turatan MTKP member zong te somna min nei sakla tin chu mai ba ka isoi du zong te china hun min nei sak te che nie hei
kan sia tangin covid Bawngkawn kan Inkhawmpui hun tu kha kan son ta do ra hai ari ta viau mai a hun po amai ro chu tun tu ma hian khopuya Inkhawmpui kan nei don tlak maya lunglei abikin lunglei ko chunga son kan sia tangin MTKP member kan tam bera ti chuan aizol abigin aizol area te long tai re te kan poimo ta ni long tai area te po thei to ban soin ka sia a aizol area ka rong bol pui te po zawa in he Inkhawmpui kal tur hian kan in soma achan chu lunglei a son member an tam kan tiang khan riak lut ta kal lo chuan a dan hi dang thin ani chuwang chuan thingtang te le khopui dang atanga member tam zo kan kal lo chuan MTKP Inkhawmpui a hian nuam thamin member kan tum khom lo ang ti alo me ma chuwang chuan abik takin aizol area chunga krisa le ko thantana kan rom bol puite lo tel theu tu le tuna la tum lo te po tum tha turin kan be se chewa GKP te MTKP te aming amoi na le aming chia thena chu ke mani putani ti kan riat ka do chu kan in cha ani alom ome puma mahi tuna MTKP media sela kan committee member ni lai me kan ni ti kha kan tar lang le bok ani ihun nu tak ni pe ka wangin kan lo me kabula hian langwal bil hmun sanga adinga ani hi GKP Bawngkawn pastor Bial an secretary ni lai me kan ni chumei baka ani hi combined choir atana an conductor ani bok ani hi zona tiamte kan hanzol vele anga amasa in umhuna chibaile ya Bawngkawn pastor Bial te indin hun inshil thayang em unit engzat nge oma unit mingte le in Bial chunga member omzat te inshil thayang em nia Bawngkawn pastor Bial hi tuna hian unit ding thar panhi tun haya kan nei bela chu tanen chuan kan zawa in unit som kanom ta Bawngkawn unit te chaltlang unit chuan brigade unit liliveng unit chuan eden thar unit chuan horep unit chuan not chaltlang unit lungmuat unit thingthel unit le chaltlang not hi man ni loka nikum hana ding thar bo kan zawain unit som kan ni ta Bial TKP member hi kan vain sang khat zahi borvel kan ni chu in Bial zawa member po in tam hemeya Inkhawmpui tan han in Bial chuni member engzat nge kal thei tu in be sei tuna hian in report chin hi chu mi za sawnga borvel hi kal thei turin kan in ngaya hei tlema aizol pon lam hi kan Bial hian a huama wang hian hi ta no chaltlang te lungmuat te le thingthel te khi kan huam tel veka ni tangkianin kal tum le lo ti vel hi an lani thina amai ro chu tuna hian an chiang thokhat ten kan ria kan zawain kan report dana chon mi za sawnga borvel kal thei turin kan ngai ni in thlenna hmun tu te sha thei to em kan thlenna tur hi salem venga kan thleng dona kan Bial hi salem veng lam ten min boi puya hei an phur to khop ben ni po group ten siama ti khang kan in berenga salem venga hian thleng tura kan in ngai ni alom ome phur om don hle me ti chuanin hei zanina combine choir tan na zirna in lo neya Zaipawl te in buat sai chhodan te in malak dan te khomai min shil lela nia Zaipawl hi kan in buat sai thalu tuk man lo ni kum lama khan kumina hian kan han thar tho le a hei kuman thara kum thar program ten zo nuwa hian la hi zanin kha kan voi ni zirna nia kumina chuan ni kum lama khan voi ni tho kan zir to amai ro chu member te duangin kan kal thatok lo he ani kum lama chuan kan lo boi tlang deuh nge ni kumina hian ama saber kha chaltlang biak ina kan zira ta chuan kan kal mi zachuang kan kal khoma zanina khan chu tiang zat vel bok chu kan ni le zanin kha kan voi ni zirna ni chu chuan zirle hun tur hi voi ni hi alo bera zirle kan tuma kar le zirtop zan hi kan tum le hun chu ni February ni sari zan hi voili ang al zir kan tuma ni chu kumina hian INBUATSAIHNA hatak ne na he Zaipawl hi ti hlotin ngei kan tum ni more in bok thei chep to ti chuanin Inkhawmpui in hasak tu te soirem chan khomai min shil le te che Inkhawmpui kan hasak tu hi Christian labu number za som thumna isua wana a oma ti khani lai hi ubuang le sabu pa te na mizo tonga la an siam hasak ber ani awang he kan ngai lu thu te po hi tha in lu kan ti thei top chu in kan in buat saya la hrang kan han ngai tua mai ro chu he la hi
kan ril ruak khan ngep ta deuh bera tu wangin kan han thlang ta ani kan soi to angin in bial te azau meya tin nang po biala secretary ni baka conductor te in ni le a Zaipawl lazir tura Inkhawkhawm te har sa a hau takem ti lai kha kan ban she tlak ve nia har sak baya hei kan soi tak ang khan aizol pon lam hi kan bial ina huam te la wang hian tuna hian aizol pon lam unit train khat po hi hla ron rem ve nge hin tumani amaro chu lazir tura ron kal tur chuanin mun hlataka ni wang hian in riak ke mo tala ron kal te ngai dona tin lazir bana han ho don poni setlemin zante lo rei deuh taka khovo lai te ni wang hian in an la ron tel thei chi lova kan pro pastor hian a thut chila no chal tlanga khian ni zan lama te po ama hovin an lo zir ti te kan ria a chu tiang chuan aizol pon lam hi a boi thlak ber ania aizol chung chin hi chu kan Inkhawkhawm thei mai thina aizol pon lam hi kan zir le huna te chuanin kan han request sanga ron tel thei ngei sela kan du khop maya chan chu zir dan ain an lo noi kha chuan kan sarwal lo noi ang ti kha kan hlau he boka chu wang chuanin zir le huna chuan ko kim zo ka Inkhawkhawm a in cha khom ngei po kan tum ani pro pastor wap na hmaya in bial chuan hla in zira in pek na te in INBUATSAIHNA te a chale me ti chuan Zaipawl ba ka hianin in bial le changin chanbo nei tu ten omem kan bial chunga tang hian chal tlang unit te hianin zir top chun ro re lai ro re hlana program a khanin action recitation an nei dona INBUATSAIHNA muk mayan ni po an dengor khop maya kan bel tel ram du chu an ni unit hi an INBUATSAIHNA sa khop maya hetia an INBUATSAIHNA mek lai hian manzana chal tlang ko rana la kan zir tumin an member pakhat langwal heta an action recitation a tel tum ngei mai engen yang thei top chu a INBUATSAIHNA zir ve jinga mi kha rin lo tak main boral thut maya an unit po hong he maya ni pon lungai a amaro chu pathian inati chakanga pathian chaknarin chanin an chan vote bilo tling ngei thei tura kan ngai ran bei sei bokani Bawngkawn pastor Bial te in cha to na kan twar pui chewa tuti rwal chuanin kan ma Inkhawmpui na in chan vo nei tura te chataka in chan vo tin on hen chwa thelan du sakna kan hana che kan lo me khati zong kha MTKP Inkhawmpui ata na GKP Bawngkawn pastor Bial aizol te INBUATSAIHNA kan thlir thei chu ani